Hei tunah chuan dar kua leh chanve a nia ahh dawrpuiah dawrpui veng tharah ka la awm a hei pack and camp ami tent leh tripod ka hawh a umm an thiante hi dar riat chhuak kha an kal thui tawh viau ang a mahse 11 leh 12 inkar chhuak an la awm a U_P_C te batch ho chu chu ka hnungah an lo awm ve dawn a a inkarah ka awm dawn anih chu chuan hei an chhuak ang hei chu vawiin chu nuam dawn khawp mai mahse traffic hi zam nasa umm tawngtaina a thleng phei a thiante chu an lo kal vek tawh tho a mahse muang changin an kal ve ang a hei ka tlai tho nangin ka ai tlai ke ai tlai tur pawh an awm a mahse hmanhmawh vak lo ila tuirial bridge ka tlan pel chiah a hei chuan mahni a sunday a lui kan kal khan hei tlai hian kan peng thla a umm tlai hian ka peng thla ta a ni tlai hian kan chhunzawm chho ang a umm mawm rang tlang a ni a kan kalna tur hi mawm rang tlang hi ka la kal miah lo a ahh mahse a va khu ve hetiang hnunga tlan chi loh hi in leh pelh vat angai a ni khu em mai tur lutuk umm ah seling chu a lut chho der mai an biak theih awm tawp si lo aw group ah tal khan update rawn siam tur ania chaw kan ei tih te emaw rawn update ve tur ania aw. Ka um pha dawn tho tho um char char dawn dawn a ni he lamah hian nia keifang lam keifangah chuan ei zawk dawn a ni maithei a ni aw keifangah chuan ei dawn in ka hria e aw an dawn tak e keifangah chuan ei dawn va at thlak tak e aw um char char mai ang a kawng hi a nal diak hle mai a hnawng tiang kha a hlauhawm hei hi ni seling chu tlai vel te hi seling vek a ni seling ah hian in zali sawmnga paruk an awm a chuan mitthi an nei lo a tunah hian chuanin damlo mi pali an awm bawk a ni kal leh phawt ang. Seling chu a khawi chu nuam ve reng a maw kan naupang deuh lai khan an kal nasa thin a helai vel hi a hma chuan tlai thla te hi mau hmun vek a nia kan tet lai kha chuan hetiang hian in a lo awm ang tih ngaihna hi kan hre lo reng reng tlai te hian rawtuai kan khawrhna thla te kha nia hetlai zawng zawng te hi ah zawh teh ka hmu kal phawt ang motor sil na ka sil tir lawk tawh amawn chu le hei tawlai ah lung a va ti leng ve tawlai tawlai. Pui tawh. Awle awle. A rawn min ang tih va lo nge. Mawm rang lama Aw a rawn thlen na rei tawh em? Aw. Aw. Keifangah chaw nei dawn mawni ni. A rawn min thlang tih va hlauhawm ve. Aw. Nia ka on. Tinah khan ka mit ek ah te khan lei te kha a lo awm vel a hei kawng an thian fai leh mek a thei he lai khi a tlak a hlauhawm loh tur a ngai ila minute 30 minute darkar khat dawn chu kan tang tawh a ni. Hei an thian fai nga kan kal thei chu a ni mai a rawn a thian fai mawlh mawlh a tlan tlang dawn a ni hei hi hei khi aw aw. kai siak Hei kan tang minute mi sawm mi sawmthum darkar khat dawn kan tang a chuan kawng an clear leh dawn a hei J C B in a nawr leng a motor pali panga paruk vel chu kan tang a hei motor hi an nawr fai anga kan kal thei chu a ni mai a a insiam sang sang a kan nawr fai sela. Kan che chhuak leh ang. A rawn vin a hlauhawm khawp mai. An chhuak thla leh chiang a kha then chuan zira PC maw min lo tih zira PC ka ang deuh aniang kan bike a inang deuh bawk sia kan dress code leh ah nge kan ehh kan inthuam dan hi a hmu ngai lo tan chuan inang ve thei deuh mai chu kan ni dawn a ah tah pawn lo tang thup alawm hei umm tlang phawt ang an lo tang nasa mai dakhual zins an lo tang nual a hei an ding thup mai ka kal hmasa ber a aaa nuam bik hle mai min lo thlir thup mai kawng a nuam par par bawk a duk zur zur mai ang aw ah tuirini ka thleng tha leh chiah a hei umm a ka hma chu a va peih khu ve sangha a awm em en ang umm sangha pawh an la awm ang umm sangha tuirini ah hian chuan sangha hi ahh za sawmli paruk vel an awm a ah a naute a chhiar tel loin chuan sangha hi tunah hian awi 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 va nal ve kha truck khan min tlan khuk dawn sia ka leh pel hman duh bawk sia a vut dup laiah ka tlan a a nuam hle mai a ho a map kan en leng a nikin deuh ah chuan chutah chuan khawiah nge ka kalna tur lam hi eng khua khua te nge awm ka en leng a chuan chutiang a nih loh chuan ka kalna tur hi khawi lam nge ka hre si lo a map ah gps chu kan on dangin ka la zir chiang chiah lo a hei ka zin kha tawh avang hian ka chiang tawh lo a khawi khawi nge kalna tur tih te a buai thlak khawp mai keimah hi mi bo tak mai ka ni tlan chhuak ve tawp mai a ni. Hei sai tual ah thleng tawh a kawng ka hre ve chiah lo a chu kan zawt chawp a usang te hi chuan hei energy drink in lawk in lawk ila chuan sai tual atang sai chal ah an lut thla ang a sai chal atang pawl rang atang pawl rang ah thleng chho ang a pawl rang atang kawng peng a awm a chu chu ka zawn chawp a ngai dawn a keimah hian ka hnungah u p c te ho an rawn la kal a. Mahse an lo nghah tawp kha awmzia awm si la chuvah chuan ka lo va kal ang a ka inzawng chawp dawn a ni kawng. Min sponsor lo a nia mah. Aw ka chhuak thla leh chiah hei sai tual atang ahh sai chal peng ah ka lut thla ang a sai chal atang pawl rang kan tlan chho anga chuan umm kan tlan chho anga te ka tih kher kan tlan pheng a duh leh kan tlan chhuk anga duh leh chuan kan tlan zel anga chuan a kawng hi ka hre bik lo a hei khulai khu a peng chu a ni mai a sai chal peng chu hei hi a nia umm hma. A sai chal peng hi a hming put chhan chu a hmain khalai kual takah khilai kualah khan sai pachal hi a awm thin a chu chu kah thiang lo a nia mahse kah thiang lo kha ehh tunge a hming a an sawi kha ka hre tawh lo a kha khan lo kap a chuan a kap hlum zo leh si lo khan ehh a rek hlum ta a. Tiang khaw kar kawng vel a han tlan daih nuam ve deuh mai nia maw hei hetiang te hi han tlan rek rek ila a khua khaw khua han tlan pel te hian a nuam ve a naupang in hian vai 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 an lo ti keini lah in vai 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 an ti leh bawk a tiang hian a nuam ve a maw mi hian min lo en duh ve thei chu khual zin kan nia keini ho hi a nuam em em mai a ni umm englo hmuh thut a va chak awm ve kawng sirah hian rul emaw ah tangkawng vel emaw sakei bak nei te emaw savawm te rawn chhuak sela Tiang hlo nual hi an hman a sin aw lo en tawh heh an pachang tawh lutuk hei a nuar duh miah lo hlo nuar lo ni hei an nuar duh reng reng lo reng reng hei hei a inla pal tuk. Hlo nuar duh lo ni. Hei kar kawngah dai fem deuh ah dai fem deuh ka rawn tih che. Khaw karah khaw karah ka awm tawh a tunah hian an vlog lawk ila Saichal leh aw Saichal road a la nih chu Saichal ka la thleng chho lo deuh a chuan dar hnih a nia solo ride hi lehlamah chuan a nuam ve phian a hei mahni thu thuin kan awm thei a tumah Ngaihchan tur an awm lo a, ka zun a chhuah leh ka duh hunah ka zung tawp a tikhan a nuam ve a, ka han thu ber a solo ride ah chuan Pathian tih loh ah chuan chuan kal leh dawn tawng a hei tia hei dah loh hi chuan beng hi khuan chinah pawh khan rannu a rawn lut a ka lu chhungah hian ka rannung kha ka beng kua lut ang tih ka hlau tawh a rannung kha ka beng kua luh vei chuan buai thlak dawn lutuk a chuvang chuan ti chhuak leh dawn ila. Hmuh thlak chuan lo hei ka battery rawn low hlauh mai a backup battery ka thun a chuan ka battery kha ka charge leh a power bank in ka bag tanky bag ah hian ka charge a chuan hei u Sangtea te leh u P C te u Chhana te kha khatia an mahni batch kha ka nghak pah deuh a chhan chu tlang kawng kha ka hriat loh phei chuan ka bo thui dawn tawh ka ti vang hian a bo chi loh a peih awm lo a. Ka vlog pah zel ila hei tunah chuan ka awmna hi a ruang deuh hei greater Saitual water supply scheme tuivawl pump house a ni ah ka awmna bul hi dil darin maw dil darin ka kan ti fresh leh lawk a chuan ka kal chho leh tan dawn a ni. Ka lang aw ahh hei ka sawi duh chu mawm rang tlang kha an search ta chuan a direction kha an dah tawp a khatiang khata eh a direction rawn siam ang khan kan kal lo a chu chu chuvang chuan kawng a hi bo ve theih dawn lutuk a chuan chu map khan min hrilh dan ang khan kan kal ta lo a ni keini ho hi umm kawng nuam kan zawng lem lo a. Ah keimahniin kawng road ka insiam chawp a nih chu berin a chuan chu chu ka hre ve lo a leh tak deuh deuhin a ah chu chu a in zawt chawp nawk nawk a ah cycle road ah hian tlan tur tih ka hre leh tawp a chuan ah hetah phul eng nge kha leh hming kha phul buai phul buai pawh lo eng nge helai ah phul len ning a hria ni chiah lo maithei a lo nih tak pawn chumi ah chuan peng. a awm dawn a chu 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 pawh chu penna lai ka la hre chuang a ka zawt chawp zel ang a umm hetiang vel chu a ni kan ka kalh ve dawn a ni hei an rawn zawt chawp ve tho mai thei a ni pawn an zawt chawp tho mai thei a a bridge hi nalh reuh lutuk ringawt a heta hi aw tui pawh a fim tha e en leh lawk ang chen a va chak awm ve mahse pat ek a tam a ni khu. Tlan zel ang aw chawl hman kan ni lo ka channel lo en thin tu te hi a kan sawi ve mai mai ang a hei hi ka channel hi ka la ti tir ang reng khawp a umm car thla khat pawh la tling lo hial ang a tih vel a nia ah subscriber pawh hi ka la nei tlem a zathum vel awr ka la chauh ka la nei a tunah hian chuvang chuan ah min lo subscribe ngei ngei ru chu ka ti lo a mahse ah. Enge in lo en ve thin a nih chuan min lo subscribe ve ula chu a tha tho a in duh loh chuan a ngai chuang lo a min lo subscribe khan keini tan enge a phur awm ve zel a thil hi ha ka mitah thil a rawn lut tlat mai mai mi chhing in kan khal lawk ang e eu den ve ka tlu dawn ka tlu dawn ka tlu dawn a tih der a ngopa khan kal khan e ngopa chanchin kha kan sawi tawh ang e hman kum deuh khan eh Christmas ah khan Christmas dawn ah aw tun angah tho hian nei chu dik te kha Christmas dawn ah khan a haw ta sia dawr a ka thawhpui kha nia dik te chu ah tah khan kei lah kha Christmas dawn te ah khan kan chawl a tah khan aw ni sawmhnih pali a ni chu kan chawlh chiah dawr kan inkhar chiah tah khan ka phur thut khan Christmas ka han hmang chho teng ka tia ah ka zu in thin lai vel kha la ni bawk a chuan thingtlang ah chuan he a tlu teuh ve lung ka chil awm thingtlang ah chuan zu te a to bawk a ka tia a mawi kha um li vel bawr kha um nga zawk a mawni ka zu la a chuan eh thawmhnaw pawh ka keng tam chuang lo a ka in phur ve tho ta a phur chu a ka keng tam lo a a hnungah seat hnungah hian ka phuar bet a ni maw lockdown lai vel kha lo la ni si a chuan hetah ngopa kha dar thum dar thum leh chanve vel niin ka hria tah khan lockdown khan lo nei thin sia aw lockdown khan lo nei a dar thum leh chanve velah khan chuan chu chu an khua ka luh chhoh hma deuh khan tuikhurah khan dar thum velah khan ka thleng chho tawh a ni chuan ka insil vel a chuan zu te kha inah khan chumi ka ti nek nek chhung bike ka sil fai vel chhung nen khan dar li kha lo ri ta mai chuan ka tlan chho a ka lo hre tawh ka lo hre ve si lo a lockdown tih kha chuan min man ta a nih li zanah lock up ah ka riak a keimahin ropui lo khawp mai haha a sawi ve reng reng duh a ni ngopa mi ah ka channel lo en in awm chuan khata hnih li zana in lock up a tang kha keimah hi ka nia keimahin ka tang bel mai a a ropui lo khawp mai hnih li zanah ka lo che bawn ve tawh thin a ka chanchin hi nakinah ka sawi zeuh zeuh ang a ah sawi tur hriat loh ai mi chanchin sawi a chuan mahni chanchin sawi te hi ah hlu zawk a ah chuvang chuan mi rel rel lo ila mahni hi in rel ila tih ang te hian ropui lo khawp mai nakinah thil ka chanchin ka tawn hriat ah ramhuai ni lo ah ramhuai pawh ka tawn hriat chu ka nei ve tho a mahse ramhuai ni lo thil dang sial deuh deuh special deuh deuh a rawn la sawi thin dawn nia. Mung rang tlang I am coming okay thlir tu ten in zavaiin in hriat tur thil pawimawh deuh chu motor vlogger ka ni lo a kei hi ah daily vlog ang chi deuh ka nia chuvang chuan ka motor vlogging lampang hi chu ka care em em lo a mahse ka ti ve thei vek tho a electric lampang vlog kha nia hei cycle chu kan thleng der umm cycle ah hian ah hnah ka rawn chhar hnah ka chhar wow cycle ah hian in 102 a awm a chuan naupang 15 vel an awm bawk a chuan tunah hian hritlang mi pariat vel an awm bawk a ni umm nuam khawp mai cycle chal zel ila enge hei muang changin aw ti muang changin kan kal ang a ni mai lo mitthi an lo awm nih hi va zia lo ve aw ah mitthi chhungte Lalpan awmpuiin thlamuan rawh se umm kal zel phawt ang khawi lam nge kalna tur hi ka hre lo a e lamah hian a niang lamah hian ni tur a ni umm a niang bo em lo ang chu maw. Sai chal hi khaw nuam tak mai a nia sai chal ami ahh sai chal khua ami viewers in awm chuan hei lo en nih chuan ihh khua hi a nuam a zawh teh hei a nuam a ni. Saichal hi ka vawi khat kalna ania a ni lo vawi khat vawi hnih ka tlan pelna a nih chu vawi thum ang a nih chu tian vawi thumna a hma khan Saichal road ah hian ka kal tawh a Ngopa ka kal khan kal ve leh piah mai ang maw Ngopa ka vawi khat kalna ania min lo man nghal a ropui lo khawp ka paw vo mai aw ka paw phuk mai zawk a ti mai ang umm hei tinge kawng sira thing an phun hi tha ka ti kei chu aw han zin chhuah vel pawh hian hmuh a nuam bakah a safety a tha accident pawh ni la in vawn tanna tur a lo pawn kham a tlan liam aia. Sut bur tur a awm dawn a tiang hian min lo dang bet anga aw a him ve a ni bakah a thlamuan thlak kawng sira thing phun a an awm te hian chhan chu lei min te kha veng anga aw kha chu hriat vek sa tet lai kan zir an chu ai mah chuan hei a dai nuam a mi a dai nuam em em a ni a hmuna han awm chuan chuan hei eng nge a tih eng emaw riau hei tia thingkung han hmuh te hi a hliappui kilometer kual a awm he e umm hliappui kilometer kual a awm a ding chungin an khalh tawh ang ka mawng a kham em a chuvang chuan hian ding chungin an kal ta char ang a video hi keimah hian ka en chhuak leh vek zel a ka video zawk ka edit dawn hian chuvang chuan eo tlai chu va nalh ve rose par mawi sen chhut a rose par a ni bawk lo ve a hei ka tlan liam dawn alawm le va nuam hmel e ka va chawl lawk dawn maw chawl tak tak dawn mawn le tiffin eiin sir ril a ṭam vak lo a a rin a nuam khawp mai hei tlai kawng vel hi chu zawng chhang tlak tak a ni aw speed breaker a awm zeuh zeuh a chhan chu a kawng hi a nuam em a chuvang chuan speed breaker an dah tawp a niang hei tiang te tlai te hi nuam a khi khi tlai te view te hi nuam a ni aw umm a va mawi ve hei mi zung rawn kal chho vel hi maw mawi tak a ni kan tlan zel ang mahse kawng hi a chhe zeuh zeuh a ni hi sir kham lai vel te hi a khem a umm. Mawi khawp mai. Sun shines after rain. Sun shines after rain. Kan nunna hian he khawvela hlim leh lawmna tinreng a zawng thin a, mahni tisa nuna zawngin lei rawng ka pawl, engmah lungkham dang reng nei lo rilru eng thawl taka hlim a leng a, ka awm laiin lungngaih beidawn tla leh rumna ramah min hruai, chuta kara manganna thlipuiin min nuai, ka thla lungaiin borualna lamtluang a zawh a. Min nen hrih dang reng an awm lo he khawvela Hnenah ka nu hruai kirna ka hnuk ka chak Hma ngei hian ka lalpa ka ngen a che I khawngaihna ka dil a che min ngaidam rawh aw Aw ka nunna ka thlarau khawi lamah nge I tlan chhuahna kawng tur chu a inhawn le Chatuan la ram lut lo tur hian ka fam ang maw Ka thatlai nung te kha han auh kir theih se aw. Sun shines after rain And the clouds reminds me something Sun shines after rain That's all of us are waiting for Sun shines after rain And the clouds reminds me something Sun shines after rain That's all of us are waiting for. Hman ka tum ve thin ka hun leh nun mite rin tlakin Mahse min sawi leh si thin miten ka nihna bakin Heng ho hian a lawm mite tha lohna lai chauh sawi an chak thin Mahse hei en teh ka nun ka thlak asin Khawvel hi ka tan chuan nun thar Kawng dik zawk zawh erawh ka tan chuan a har Min nei tir rawh fak duh thinlung min zawh tir rawh thianghlimna kawng Ka chhan ram chu ni leng ka kianga awm reng la ning sual a kah min hun fo rawh Thutak sawi min zirtir la thinlung thianghlim min pe ang che Thihna ṭih bai thlen hunah Jesuh kei mi lak che. Sun shines after rain and the clouds reminds me something Sun shines after rain that's all of us are waiting for Sun shines after rain and the clouds reminds me something Sun shines after rain that's all of us are waiting for. Then turn left onto National Highway 102B. Kal leh ang hei peng thuam a lo awm a he lampang hi kawl kulh kalna lam a nia chuan he lam hi ngopa lam ngopa road ah nih chu kan kal dawn ber a hma khan ka kal vek tawh tihna a ni hi hma kal dan chiah chiah tah hian hei an khua a nia hliappui ho khua a nia hliappuiah hian in zah sawmnga pakua a awm a chuan hei an rawn inhribawlh na hi chuan hei an zin nge mawni ta hi chu aw dead bike mai lo ti aw dead bike chu ka ni chiah lo a bye bye dead bike chu ka ni chiah lo nangin dead deuh a tlan tur a ah bon min tiang chuan naupang ho chuan mai mai hria la kha kha ni mai nga ka bon em mai mai hria la lal bon a ka ni hi mi turu ka rawn kal maw lal bon a chu suh umm hei tlai hi nawm hmel reuh tuk eng hmun nge chu ka hre lo a ah bike a off a. A dah lawk ang a hei tlai a kal chhin chak lutuk a hei thing leh lawn te lah se khi lai khian nuam a niang hei tui far te a awm a hei eng puk nge pawh ka hre lo a umm duh chuan a riah theih dawn a nih hi hei a nuam reuh lutuk puk teh nau hetah hian hei tah hian a inkaih theih a duh chuan tent hei a him reuh lutuk a nuam reuh khawp mai puk thar hu. Ni mai maw this is my world te ti vel ila bucket an lo dawh a ni ho ho tah khuan duh chuan tui in theih bawk a hei tui hna awm bawk a ni hei nuam reuh khawp mai thla lah ang umm chhuak leh ang chuan khalai kha eng puk nge ka hre lo a khan kal chhin vel a khan explore deuh a ni chu maw mahse ahh a hming in tar vel a awm si lo a ah kawng sir puk a ni mai. Pawl rang kilometer hnih la awm a pawl rang puk a nia umm pawl puk a ni kha pawl rang khua an lut thla dawn hei ahh hman kum a ka kal kha chuan helaiah hian aw tlai thlang deuhah hian aw hei pawl rang a nia a thlang deuhah hian ka chawl a khua kha vawt khawp mai a puk zing a aw puk zing te ka tih eng lo ngopa atang ka haw lam kha a nia khua vawt lutuk a chawl a tah khan nisa te reuh te kha a awm a. Tah khan ka kut te ka hem a aaa vawt tak a ni kha kha chu umm pawl rangah hian chhang te ka lei a chutah chuan umm thing ah reh zing chaw ei lo a chhuak kha ka nia chuvang chuan a han chawl khawmuak a ah hei pawl rang khua a nia hei hi umm pawl rang khua chu in tan der tawh a ni hi ah pawl rang atang hian a peng kha an tia chu chu ka zawh ngei chu ngai dawn a pawl rang hi census sanghnih sawmthum pali census ah kha chuan mi pariat an awm a ni umm in pali a awm a mi pariat an awm a ni erawh pawl rang atanga peng khalai an tlan chhoh tur chu a ni lo ang a pawl rang atang hian a peng kha an ti mai a dar thum. Ahh destination is the right a rawn ti a right side ah umm peng a awm chuan kal phawt ang umm tlai chuan peng a la awm hmel lo a umm kal zel ila pawl ram khua chu nuam reuh hle mai tah hian mawn ni lo ang tlai chu ni thei lo tin deuh a mi zawt ila umm. Ngopa thum khat tui vai sarih hnih ah sarih thum a nih tak si ah chuan e lehkha chei tet la chei nih hi naupang ho chu a nuam viau ang kan tet lai khan kan chei ve thin a a hei naupang te hi a zawt lo mai ang tlai chuan ka zawh tur ber chu khawi lai nge mawm rang tlang peng hi tih a ni e umm tlai khawn kan zawt ang. An hriat loh hmel hle mai a naupang ho chuan le mak tiin min thlir tawp ringawt a mak tiin ka thlir ve tho kei pawn mak tih leh mak tih chu. A mak duh nge mai. Mak tiin ka inthlir leh a ni. Pu khawi lai nge maw mawm rang tlang peng hi. Ding lama peng chho kha mi. E e awle ka lawm tuk e. Khitah tih ringawt aaa kha chuan a chau tawh aniang khitah khitah a ni mai khitah kal tawp mai ang. A hmu chho leh vek mai naupang ho pawh chu. Tla hi mawni aw. Tlai hi kan zawt ange. Tlai ka zawng aw. Thianpa khawi lai nge mawm rang tlang peng hi e aw a lawm e. E aw ale a bak peng awm vak lo mi ding lamah hlir ale ka lawm lutuk e. Aw tlai pen tur hi ni ka bo bik awm lo em mai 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 hria la ah mizo tawng ka thiam chung chuan ka bo lo ang tah hian tan chho tur a man ni lo. Bye bye min bye bye ve duh miah lo mawle tah hian ding ahh tah hi ni em le hawi teh a ni lo a ni ang a a ni tur ang a kal zel phawt ang. La ni tur a ngai ang ah adventure a in tan dawn chiah a ni. The adventure of me and myself Thian deuh khawilai nge mawm rang tlang lampang hi e chuan peng a lo awm em? Khawi lampang zawk ah kawng kawng hnuai hian aw phei tlang char char eh a la hla em ta tang aw eh aw awle lawm tuk e tlan char char ila tlan ta tlan dar dar ang tlan jar jar ang jaldi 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 kero a kal zel ila a nuam reuh hle mai a a khawm dah vel chu pawl rangah hian an khaw lo awm tan dan chu pawl rang hi hei kan hriat ang hian a pawl lo tih chu kan hre phawt a mahse a hma khan eh nge sap ho hun lai tawh khan flag pawl hi an tar a an ti rang thin a aw e he hei off road chu in tan dawn chiah hei a nuam dawn e tiang hi lawm aw nuam chu mahse tah hian khawi lampang nge ni.